Kristian Thalai Pawl Mission Vengthlang Branch member te ka Lalpa Isua Krista hming chibai kan buk cheu a, hei zaina inzingah hun ka hmang thei a, a lawmawm ka tia. Helai hian slide pahnih emaw lek hi ka siam a, pa ang reng deuh mai a, slide kha chu ka siam ve hrim hrim a ni. A hnungah hian thil in nei tha sia a tih awl loh nan umm a lunglen thlak te pawh ka ti a, hei Mission Vengthlang KTP atanga ka thil hriat thenkhat te pawh han sawi kai ka duh a, chu chu zaninah pawh hian in van nei a ni tih hi hria ula ka duh a ni. A member a te, a hruaitute pawh a niang a, ih. A slide khatna kha ti thei em? Tikhian kan sawi dawn a ni. Engpawh ni se khimi kan sawi tak tak maiin Pathian thu i ngaithla ila. Thufingte bungli chang sarih finna hi thupui ber a ni a, chuvangin finna hi nei rawh A ni, i thil neih zawng zawng chang pawhin finna hi nei rawh, tih leh Timothea thawnkhat bung li chang 12 atanga chang 15 na i naupanna tumah in ngainep suh se, thusawi kawngah te, chetze kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihhmuhtu lo ni zawk ang che. Ka lo kal hma lo zawng chhiar te, thuhril te, zirtir te beiuar rawh. Nangmah a awm thil pek hrilh lawk anga upa hote kut nghata Pathianin a neih tir che kha thlahthlam suh. Mi zawng zawng hnena i sawhna a lan theih nan chung thilah te chuan taima la, chungah chuan in hmang zo rawh. Pathianin thu kan chhiar malsawm rawh se. Hei a slide a kan hmuh ang khian Sangha Zakua Sawmkua Pakua KTPN Literature Campaign a Literature Night ang hi nei a, Synod Boys Hostel ah hian kan awm a. Boys Hostel kha thawh leh zan tih loh chu ka inkhawm vek a ni. Ka ngaihtuah let a, hei ka kohhran inkhawm hlawk lohna te, awmze awm lohna, a that lohna zawng inkhawm tam lutuk tih a an han sawi hian keini tluka inkhawm tam kha an awm lo ang tih hi ka ngaihtuah let a. Mahse a tha lo em em bik lo a nih ka ring a, mi pangngai tak tak kha kan Hostel awmpui te, Synod High School kan kalpui thinah khan an tam em em mai ni. Chuvang chuan Kohhran inkhawm hi a lo tha zawk a nih hi tih hi ka pawm tawlh tawlh mai ni. Tun hnuah hian inkhawm tam a hi. Engpawh ni se khi khimi kum hian Pu B Lalthangliana leh Doctor RL Thanmawia KTP in a sawm a kal a hreng Upa Lian Sailoa Kohhran Secretary lai a ni. Tah chuan kan ngaithla nghe nghe a, khat atang khan literature ah pawh a hma pawn ka lo rilru a, ka rilru chuan a lo awm a, ka lo thai tho na, khat atang khan thu leh hla hianin ka tui leh zualin ka inhmang chho deuh tak tak a ni tih te kha kan sawi duh a, tichuan thalaite thianah khan ka thuziak hi vawi nga vel a awm a, tuna in upa upa H Ngurthansanga hi editor a ni, joint editor hi Pu Lalsiamawia Fanai A ni. Tah chuan chungte chu a lo ni ta a ni. A hnuah KTP chanchinbu enkawltuah hian kum 60 ka tel ve a Pathian khawngaihna a zarah. A kum 60 na kha chuan a ninawm ve tawh khawp mai a, amaherawh chu chu heta tang zela ka bul tan deuh a lo ni tih te kha kan sawi duh a. Tichuan Hostel Night hmasa ber a ni hial ang em aw ka ti. Drama kan changa ka ziak a ni. Pathum lek hian drama kan chang a, ka ziak a, khulai Biakin hlui hall kha miang loah khan stage ah khan an chang a, khatih lai kha chuan hostel hi la tam lo a, Ramthar hostel uai dap khan leh pakhat emaw vel chauh hi ni ang tih vel chu niin ka hria. Missionary training ho ah kha a hran pahin an awm bawk a, Chu drama min zirtir a ka drama hmasa ber a ni. A hnuah hei Central Catholic in 2021 ah khan show buatsaih a tum a, musical kan tih ang chi kha live in a ti a, Mizorama vawikhatna kha a script min ziahtir a buaipuitu zingah ka tel ta. Chutiang te pawh chu ka lo tih theih phah ta a ni. General Conference ah ka drama ziah pakhat an chang a, Rorel inkhawm an chang bawk a, chungte chu heta tanga kan bul tan tho tihna a ni. Chu chu hei ka thusawiah hian ka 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 tih hi ka sawi ngai meuh lo a, marawh chu a inhmeh deuhin ka hria zaninah chuan chu chu kan sawi tel duh a. Tin, Mission Vengthlang Kohhrana dan chhung lut ka nia, Upa Pi Pa Hlira khan min zirtir thin a. Tereuh te hemi hemi bu tereuh te kha nia dan chhungah heta tanga lut hi kan nia kohhran mipui tling ka nih bul tanna hmun a ni bawk a, zaina thu ka han sawi thei pawh hi ka lawm khawp mai. Tih te kha kan sawi tel hmasa ni ta sela tichuan hei khilai khi chu lo ngai pawimawh lutuk lo ula sawi ang khan a tih eng emaw ni nang an sawi tel deuh mai mai a ni a, kan Bible chang chhiar pawh kha nakinah kan sawi lut tho ang amaherawhchu Kohhran hnathawh tih ka sawi kai lai a nih avangin Kohhran hian kan hnam tan thil tha min pe thin a ni. Tunlai hunah chuan Kohhran han beih te, Kohhran han e tek tek hi changkang thil ngaihtuah fing mi, fim mi chuan Kohhran te, KTP te hi sawisel tur emaw tihna deuh hi a awm tawh thin a ni. Chutiang hun laiah chuan ka sawi nawn duh chu kan hnam tana thil tha hi Kohhran in a min pek a ni. Education min pe a, ziak leh chhiar kan thiam phah a, eh, nakinah pawh a hlawmin ka sawi ang a, ziak leh chhiar kan thiam a, music, tunlai music a hi min pe a ni. Tichuan kan missionary Joseph te khan engati nge staff notation an lo tih loh tunlaia in la changkang deuh a ngaihtuah a sawi an awm a ni. Lehkha thiam tir ta kha staff notation kha thiam thei a ni lo. Mahse Mizo chu hnah te han tum a, kan awm mai mai han zai kan nih avangin voice a tonic solfa zirtir kha kan awlsam a ni. An keimahni mil tawk tur kha hre em em a ni. Tunlai music kha min pe a ni Kohhran hian. Tichuan kan Kristian hla bu hma kan Kristian hla a hmasa ber chu Isua vanah a awm a tih kha a nia. Hei kan chhiar liam mai thin a, Isua vanah a awm a, khawvelah zuk lo kal a kan tia, a mak loh hmel em em a ni. Mahse, Lal Isua vana awm Pathian Fapa meuh khawvelah a lo kalna mak zia sawi tum an ni a, tichuan Pu Buanga leh Sap upa te thian dun khan an han ti ta. Heng Krismas thla ania heng te pawh hi pianna tih chhungah khan an dah a, chutah chuan A chhiar dan turah chuan Isua vanah a awm a, khawvelah zuk lo kal a han tih kha chuan a mak tawh a ni. Khawvelah zuk lo kal a han tih kha chuan a mak em em lo. Amaherawhchu chu khawvelah zuk lo kal a han tih kha chuan Lal Isua vana awm Pathian Fapa khawvela lo kal mak zia kha a sawi chhuak a ni. Chuvang chuan literature te kan sawi a, tawng, Mizo tawng hi a bikin thluk, a thluka hi a pawimawh em em mai a ni tih te pawh kha kan rilruah han awm tel leh ta sela. Tichuan literature min pe a, music min pe a, education min pe a, tunlai changkanna ang hi Kohhran, Kohhranin min pek a ni tih hi i theihnghilh lo ang u. Kan hnam vawiina a nih dan tur anga siamtu hi Kohhran a ni tih hi kan rilruah awm rawh se. Tichuan Mission Vengthlang ah khian hla in sa hla kha Kohhran khan hla in sa zau thei em em thin mai a, Kristian Hlabu edition hmasa te khan hei hei Hlimin Lalpa lawm ula tih Edition hmasa khan 398 na ania tunah 429 a ania. Bawisaw sel khan kan sa zau bawk a, Zoram hmun hrang hrang atang kalkhawm nen Mission Veng khan alo sa zau bawk a, Kristian hlabu mi kha chu ka thiam vekin ka inhria a, thiam loh pahnih khat chu awm mai thei a, hlui ami kha a number nen hian ka sawi thei vek ta a. A hlimin Lalpa ah lawm ula tih ka han sawi chhuah nasan zawk a chu. Sangha zakua 65 khan Reverend Liangkhaia khanin i MZP chanchinbu ah thu a ziak a, chutah thu ziah ah chuan Mizo hla thu a hluia te kha han hman loh tur emaw kan ti a. I tichuan tawngkam tluang pangngai khan kan lo phuah a, Mizo hla thu mawi deuh deuh te kha hman loh tur emaw kan lo ti a, amaherawh chu Reverend Rohming Lianan a rawn let ling a, i ta tia i Hlimin Lalpa Lawmula Changlina chu ta Romeia kai vela tih lai kha Romei han tih ringawt te kha Hman thiang lo ah kan ngai thin an ti. Mahse a rawn hmang a, a mawi em em mai a, a ti. Chung chu Mission Vengthlang Kohhran ah an sak dup dup khan kha thuziak ka chhiar kha ka hre chhuak a ni. A fiah em em mai a ni. Chung te chu in van nei a ni. I tun zai inah pawh zai a nuam khawp mai a, Kohhran zia kha a la awm rengin ka hria a. Member te hi in van nei. Drama thilah te hei keini awm ve lai kha chuan umm. Upa te a, Pu Bilal hriat tir a, beiseina eng tih vel te, Pu Rozamana Genevieve a tih kha chu kan awm hma deuh vel a lar a nia, amaherawh chu i lehkha copy hluia hi Upa Siro Khuma khan mi pe teuh mai a, Genevieve pawh an channa hmasa bera a bu an siam a her a her khami copy te kha ka nei a, tichuan souvenir Kohhran souvenir Silver Jubilee 93 emawni a khami souvenir tih vel te kha min pe teuh mai a Pu Rokhuma khan. Pu Zi Rokhuma te ho an awm a, Pi Khawlkungi la dam a, Pu Pazawna, Pu Lalsawma, Pu Ngurawa, Pu Nghingloa te phei chu inhre em em ta. Khatiang chi ho zawng zawng an nih lai a nia, kan vanei em em mai lehzualin ka hria a, literature a kan tuina pawh kha khamiin a min tuhsak kha a ni lehzual a, amaherawhchu khamia kha hei drama phei chuan hriathlawh thin in ni a, tunah hian in ni reng em hi chu ka hrethiam tawh lo a, amaherawhchu KTP ten, Mission Vengthlang KTP te, Mission Veng Aizawl South ho te, tu phei chuan Chanmari te, An ken kawh hram hram avang hian Mizo literature a ke drama hi la nung hram hram a ni. Chuta tan chuan Mission Vengthlang KTP hian a history ah rukriat atanga 2025 inkar hian Mizo literature history ah KTP, Mission Vengthlang KTP hian a thawh hlawk hle ni tih te hi hre tel ula, chuta that thawh tam leh zual tur te pawh chuan han tang ula tih te pawh kha han sawi tel ve ila a tha a tha awm e. Tichuan, hei, a dawtah khawvel hnam ropuitei lehkha chhiar leh ziak hnam an ni tih a hi khi sawi tel ka duh a ni. Kan hnam thanna tur te, kan puitlenna tur te pawhin a ni. British ho a kha, British a kha, British Empire a kha ram ni tla seng lo a roreltu tih a ni a. A vanglai, British Empire vanglai khan khawvela hei leilung tui ni lo a lan A leilunga hi 20% hi an awp a ni. Tharura erawh kha chuan British kha ram ni tla seng lo a roreltu an nihna chhan te chu Pathianin thimah khan English ho kha ring lo alawm a ti a. Engpawh ni se, an nui ho kha an turu khawp mai a, hriatna ah tuihalna an nei a ni. Hriatna an zawng a, an va kalna rama mite an thil hmuah te pawh kha ziakin an dah a, chu chu a va kal leh tur te pawh khanin i an chhiar a ti hian an hnam an puitlinna te khati zah khawvel awp thei 20% khawvel awp thei an nihna chhana kha Hriatna an tui hal a, lehkha an chhiar a, lehkha an ziah vang a ni. Chu chu anmahni chauh pawh a ni chuang lo a ni. Khawvel an khatiang ho kha chu an literature hi la hai chhuah tur hi la awm reng ta. Hei Julius Caesar a kan hria, Julius Caesar a lehkhabu ziah Gaul ram a han lakna, Gaul rama indona a han beihna te pawh kha umm Chhiar turin a la awm a ni tun thlengin. Tichuan, hei kum zabi 70na laia khawvel map a phei kha chu thawnthu an hriat hriat hi an vawm kai a ni. Cartographers, map siamtu ho khan titi leh thawnthu a mi an hnawh khat a, Asia rama Asia map an dah a, chutah te chuan ar lianpui mihring pawt darh thei awm ang te hian thutak nen khan an chawhpawlh a ni. Chuan German rama sava eng phet phet thei tih te, India rama mihring ke zungpui 60 nei te kha map ah an ti lang vek a, a tak a awm si lo. Mak an hmuh phak khawvel mak thawnthu a kha an ziak kai a. Tichuan hei Fountain of Youth i Pirates of the Caribbean 4 emawni kan en chuan kan hria ang, Ponce de Leon a an va zawnna Fountain of Youth a kha, kha mite pawh kha map an dah vek ta a ni. Chu chu Royal Geography Society khan 1930 khan khawvel map rintlak neihna tur khan hman la ta a, tichuan mi tam tak an tir chhuak a, an va kalna an thil hmuh kha an va an ziakin an rawn hawn a, tichuan ziaka an rawn hawn a kha scientist hovin an zir leh chi an zir chiang leh ta a, khawvel map tha te kha rawn chhuak ta a ni. Chutiang chuan khawvel changkanna ah ih khawvel changkanna bul te kha Anmahni hi lo ni thui em em mai a ni. Tichuan British ho in Mizoram an rawn luh tirah pawh i an officer ho khan lehkha an ziak a ni. Chi hrang hrang an ziak a, Tom Lewin-an, Thomas Herbert Lewin-an A Fly on the Wheel tih a ziah te, e chutah phei chuan a thil ziah pakhat chu 1971 Vailen-ah khan an lo kal ta, Brig Thruang hnihin an rawn kal ta a ni. Chittagong lam atang leh Cachar lam atanga rawn chho a, Chittagong lam atanga rawn kal chu khawthlang tuipuiah tlabung an rawn chho ta. Khata an hotupa chu Brigadier General Brownlow a ni. Brownlow an a sawi danah chuan Mizo ho a chu hlau hmel pu reng reng an awm lo va, dawihzep hmel an pu lo hrim hrim a tih te an ziak a ni. Hei khawvela hnam bal ber min ti a tih te kha chu an lo Lawka khan a ziak a ni maithei a, ka la hmu fuh lo a, eng pawh ni se min ziah dan tam zawkah chuan The Lusai Chrysalis tihah te pawh AZ McCall-a chuan Mizo chuan British ho a kha min nuih a an ti. Tian min chhoh kah a, an silai min kap zo anga keinin kan chhuk kah anga lung nen kan vawm anga an ti a, min ngaisang lo reng reng a ni an ti. Tichuan, McCall-a chuan Lusai Chrysalis-ah chuan, Mizo chuan dawt an sawi ngai lo va, dawt sawi pawh hi an tih turah an ngai lo a ni tih te pawh khan lo ziak a ni. Chuan, J. Shakespeare-a'n Lusai Lusai Kuki Clans tih te an ziak a, Chin Hills, History of People tih te, Kerian tak te hoin an ziak a ni. Khatiang neuh neuh thil kha a tam em em mai a ni. I an ziak nasa a tichuan US an zu i US an zu daidar tir pawhin chutiang chiah chuan an ziak a, an hnunga lo kal leh tur te khanin a bu en ten an va kal ve ta, khawvel an daidar a, ei tiang chuan khawvel kha an ti hian an pawt khawm a, an daidar tu hmasa ho khan ziakin an dah ta a ni. Chu chu literature pawimawhna a ni a, kan hnam a than zelna tur te, kan hnamin hma sawn zelna tur te, kohhranina kan than zelna tur te chuan kan chih kan ziah thin a ngai a, kan chhiar thin kha a ngai ve bawk a ni tih ka sawi tumna a ni. I souvenir hi ka chhiar peih em em mai a, mi khaw souvenir ka hmuh ang hi ka chhiar zel a, a tangkai vak lo anga in ti mai thei a, mahse Pathian kawngaihnaa zarah kan hna vang te leh thusawi ten kan kal kan kal te emaw khawi khawpa emaw hi han hmu ila an kohhran upa min chanchin nena lo sawi pui theih kha chuan min dawnsawn dan hi a dang daih mai a ni. Ei, kan thianpa nen khaw pakhatah buaina ching fel turin kan kal a, ani kha civil officer lam atanga rawn kal a nia. Chuan kan va kal a, an khua ho kha kan titi pui kan titi pui, an khaw chanchin te, an pasal tha chungchang ka an souvenir a hma ka lo chhiar lawk tawh avang khan A chumi khua kal dawn avanga chhiar pawh ka nei chuang lo a, ka lo chhiar kha an khua kan va kal a, an khaw chanchin in khaw helai kawng hi hmanah chuan tih vel kan tihpui kha chuan an buaina kha kan thianpa nen chuan kan ching fel a, kan thianpa kha i DC SDO Sadar a nia, DC office atang a kal a, Zo artui pathum an pe a. Kei kha sanghal sa rep leh thaichhawnin nu rep min pe min pe a, a inthlau a til tuk a, police hi chu ka kalpui tawh dawn lo reng reng min inngaihsan hlei em mai a ti a, mahse keimah min lo nel sarna chu an khaw chanchin kha ka chhir sa kha ka sawipui theih vang a ni. Chu chu i chung chu British ho ina Mizoram an rawn run dawn 1971 a British Report tih bu hi a awm a, chumi ka chhiarah pawh chuan Mizo khua zawng zawng an list a, silai keng thei, khami khua a silai keng thei, ral do thei an pasal tha khan number of warriors an tia table dang ei column kha dangah khan an dah vek thei a ni. Chung chu nih dan a ni, thiamna, hriatna, ziak a thil dah a, chumi hriatna hmang chuan kan chhehvel hi kan hneh thei a, thlarau bo pawh a manna tak taka chu ih literature a ni. Literature kan tih chuan thusawi te, thuziak te, zai te pawh hi a tel vek a ni, tunlaia hrilhfiahna zau zawkah chuan. Hei Pu Rokunga'n ei an kawmthlang ni tla tur ina an kawmthlang khimi an inpuia ni tla tur in a rawn chhun a, i mau thing leh mau ina tia an thli an thaw a ri su su mai tlai ni tla tur in a rawn chhun kha a hmu kha mawi a til tuk a, Lal Isua pian bawr lai vel kha ngaihtuah let a, ka hril thiam lo, ka puang zo lo, a ropui leh a mawizia chu tih te kha. A lo phuah ta a ni. Ni tla turah te hian mawina a awm a, nula kawngkalah ringawt pawh mawina a awm a. PS Sawngthu paw'n Sabinga lungkawtah eh nula pakhat a pel thuak a, chu chu a haw a, a hla phuah chu a sak hming na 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 tih kha mi eh enge kha le lam kawiah kan lo intawng ta tih kha Phuah ta ni. Chu chu ni nula pelh fuaiah pawh mawina hi lo awm a, chu mawina nun tarlanna chu literature chu ni mai ta ni. A harsa zawng tein kan ngaihtuah thin a, a kan hmuh, kan hriat, kan puan chhuahna hrim hrim a kha literature in a thu tak, thil bawl phawn a ngaihnawm thei a, thu tak pawh hi a mawi bawk a. John Keats-a pawn a tih ang khan, Truth is beauty, beauty is truth. Thu tak hi a mawi a, mawina chu thu tak a ni, a tih ang kha a lo ni ta. Chu chu literature kan tih a chu a ni mai ta a ni. KTP a han inhman te, hla han zir te, star han neih te, aw hla zir ti nuamtu a nih chuan star neih te pawh kha a tha vek mai ni, a nuam vek mai ni. Hnatlan phur sawtna tur a nih te, chung zawng zawng a nuna mawina awm a kha a puan chhuah dan chi hrang hrang a awm ta, e thu te, hla te, e thuziak te, drama thawnthu te khatiang hmang khan min an lo puang chhuak thin a ni. A phek lehlam khan kai lawk ang la helaiah hian aw. E lehkha chhiar thatna, helam hi lehkha chhiar thatna a nia. Hriatna leh thiamna neihna a ni. Subject hrang hrang leh thlirna hrang hrang thuk zawk zu hriatna kha lehkha chhiar atang kan hmu a. Tawngkam bungrua min pek belh a, mi biang biak thiamna mi a siam sak bawk a ni. Tin, ngaihtuahna fim tak leh chik taka ngaihtuah thiamna critical thinking kha kha lehkha chhiar atang min a nei thin a ni. I mi kan Chief Secretary hlui Pi Renu Sharma-i te nen khan vawikhat chu thil kan ti ho a, ka hmaah hian a kal a, lehkhabu hi thil tihna tur lehkhabu hi keng reng mai a tihian thil kan en dik a, kan en dik lo lai awl lek lai kha chuan a chhiar mai ta a ni. Chu chu hei nunah hian lehkhabu chhiar hi a bet tur a ni. UPSC exam result a chhuah apiangin thalai ten dem kan hlawh thin a, a bikin KTP activities an ngah lutuk tih te a ni thin. IAS nih tum miah lo te kha a nih tum te hlawhchham avanga dem hlawhna hi Mizoram a ni. Mi zawng zawng hi IAS nih theih a ni lo a, zaithiam te nunah hian kan mamawh ve, lemchan thiam te Mar chu thiam miah lo zai kan tam lutuk te hian a ti buai ve tho a, Mizoram chu talent nei miah loin lar a awl zawk. Kan thil en duh zawng te buai thlak sia, mi chaw ei ringawt te kan en a. Mi chaw ei laiin kan va lut anga, e kha chaw ei kan Mizo pa chuan hmelchhiat lai tih an hmang thin a, Pu James Zokhuma chuan hmelchhiat lai chu hei chaw ei lai hi hmeltha tak tak thei loh hrim hrim a kan hria anga, chumi piah lamah chuan chaw ei lai hian kan inhau thin a, inzilhna chhungkaw inzilhna remchang hei chu thil finthlak lutuk chu ni lo mai thei a, chaw ei laia chhungkaw inzilh chu chaw ei tui ngaihna awm lo a ni. Chu chu an lo tum bur thin te kha awm avangin e kha in hmelchhiat lai ni maw an ti thin a ti. Hei chu chaw ei lai ni lovin inzilh hi chu a hun hi awm a, mahse Mizo pa kha chaw ei hun lai kha an inhmuhkhawm theih hun lai kha ni ve tlat si a ni Mizo chhungkua kha hun hmasa kha chuan a bak zawng kha chu ei an tlangval te pa te zawlbuk an riak kha khatiang khan hun khan nei lo a ni. Engpawh ni se, i chaw ei lai kha hmelchhiat lai tih a ni e. E kha in hmelchhiat lai ni maw an tiin va lut a, e aw ni e kha tikhan i tahan thutthleng kha lo la la min lo en rawh aw, en teh hei a thau hi kan hmawm ang e aw, a lehlam a kan tia kan bar leng a ka bar lian i ti em an lo ti miah lo ang. Chutiangin lo ti ta se chu mah a in ti ngawt ang. Mahse chutiang chu kan en sup sup mai ni. A one lakh vel viewers te an nei thei chaw ei hian. Chaw ei hmuhnawm tih tlat na a kha chu kan kalsan deuh a ngai tawh. A tu kha nge rawn tlak lo zawk ang chu ka hre lo a, mi en tura chaw ei nge mi chaw ei en a kha chu. Mahse thu rawn lakna chu ka duh lo ve ve. Engpawh ni se i IS tih te kan han tia, kei chu ka teh thiam dan ve berah chuan i kan chhiar tam tawk lo a ni ber mai. Kan hriat tur ang hi kan hre tawk lo a ni mai. Tin, a system dang heta kan exam dan system te lehkha kan inzirtir dan a hnuai lo atang pawn a ngaihtuah thei ang. Umm, thluakah chuan kan pha lo a ni bik lo, mahse kan system hi a inang lo tawh lutuk a ni. Enga pawh chu ni se, kan nunah hian lehkha chhiar hi bet se, kum sawmkua chuang a ni tawh, Mizo zinga IPS hmasa ber dawttu Pu Ep Lalremsiama sanga zakua 65 piang a nia, hmangnia pawh Vanglaini pawh article a rawn ziah kha. A khat tawk hian mi hi rawn call reng. I thuziak ka lo chhiar a, chu chu ka lo chhiar a, a la ti. Kum sawmkaw pelh khan Daily News a kha chhiar chu a mamawh hran pah tawh lo. Mahse, a nunah a bet a ni. Engvangin nge Ev Lalremsiama kha IPS a nihna chhan kha a chiang khawpin ka hria. Chu chu kan ti peih lo deuh thin a, coaching kan kal a, kan zir vak a, mahse a kim thei lo. A engpawh chu ni se, a pawimawh laiah chu lehkha chhiar a ni, hriatna leh thiamna. Tichuan mimal hmasawnna a keng a, intihhlimna leh hahchawlhna tha thawnthu khawvelah kan lut a, thawnthu thar kan fang a, amaherawh chu an sawi thin ang deuh a ni. Thawnthu khawvela luh a chen lutuk hi awm thei a, MNB Cyclo style a chhut hun laia nula hman ho kha mi chhiar hman ho kha chu pasal an nei lo fo an ti. MNB a changtupa te ang kha Mizo tlangval an vang lutuk a an ti alawm. Tall, dark and handsome tih kha lar em em a ni MNB ah khan. Mizo tlangval chu dark ah chiah a tawp a, tall and handsome ah khan a awm thin lo a an ti a. A nih duh hmel hi ka ti khawp a, vawikhat chu ka chhiar ve a, a bu sei kha. Ka sim hmak a, ka sim hmak chhan chu a changtupa khan a duh lo char char a, a tawp dawn phek hnih la awm ah a duh ta. Mipaina kan duh lo laklawh tawh nih chuan kan duh lo tlang mai tur a nia. Kan duh tawh laklawh nih chuan kan duh bur mai tur a ni. Aw, min hne zawh chiah hi chuan min duh viau an ti ka va hre chiah lo a. Hne stage a pelh chuan a ti, duh tawh laklawh chuan duh mai tur, duh lo chuan duh lo mai tur. Kha pa kha ka ngei ta deuh a, MNB bu chu ngaihnawm ang reng deuh si kha ka chhiar peih tawh lo a ni. Engpawh ni se, umm. Kha thawnthu khawvelah kha hahdamna te a nia, a nuam thin bawk a ni. Tichuan eizawnna kawnga hmasawnna thar neihna a ni a, hei Elon Musk-a te hi a tleirawl chhuah tir atanga lehkha chhiar a ni, ama titi hi ka chhiar a, a ngaihnawm ka ti khawp mai a. Sap ho an party na hmunah hei party na hmunah an kal pawn a ni chu leh a kal tlang a, hei lehkhabu lehkhabu chhuar Bula va kal a, thiante lam luih luih pawn lehkha hi chhiar a ni. Tiang khawp chuan a ni. Ka lehkha chhiarna atang heng ka idea te hi ka nei a ni, a ti. Chu chu pawimawh khawpin ka hria. Tichuan, hei lehkha chhiarah hian mi ropui tak tak mai lehkha chhiar mi deuh deuh mai hi an awm a. Zalawra medal dawng zawng khawngaih han ban han phar lawk teh u. Dawng tawh zawng. Aw, a lawmawm. Zalawra, Pu Zalawra kha a lehkha chhiar tam hi hrilhfak a tling a. A chanchin an ziahna pawh a lehkha chhiar tam thu an sawi a. Chu chu amah hmu hman ho pawn an ti. A pu tar tawh hle a. Naupangin kan va kal hian lehkha a chhiar lo lai hi kan hmu lo reng reng an ti. Lehkha hi chhiar reng mai a, mi chanchin tha lo sawi ai chuan lehkha chhiar a, thu tangkai lo an sawi ngaihthlak ai chuan lehkha kha chhiar leh mai a, an ti mai a. Pu Zalawra lehkha chhiar miin nasa taka hna thawh avangin Sunday School vawiina Mizoram, Mizo Sunday School Union, Sunday School ropui tak kan neihna chhan a hi Pu Zalawra thawhrah a ni, a lehkha chhiar vang a ni. Chuan Reverend Sai Aithanga leh Reverend Liangkhaia an hming hi chu kan hre dawn lutuk. Pu Lianga phei chu Kristian hla buah hian a hla tam mai. Pu Sai Aithanga pawh Krista Kohhran tan kan ding tih te ama lehlin a ni. Hei Krista Kohhran kan tia kei pawn ka lam dik lo. Krista Kohhran tan kan ding comma awm ta, For Christ and the Church we stand. Synod High School. chhuak leh a kal te chuan kan hre dawn lutuk ta a ni, Pro Christi et Ecclesia. Chu chu Krista Kohhran tan kan ding kawmah a awm ta. Mahse hla hrilah hian Krista Kohhran tan kan ding, Krista Kohhran tan kan zai a ni lo. Krista leh a Kohhran tan kawma hei let leh For Christ and the Church we stand a ni ta. Pu Lianga khan lehkha lehlin tel chi ni lo ta a ni. A laklawh dawn a, Krista leh Kohhran tan kan tih ah khan a tawp dawn a, chuvang chuan leh aiah khan kawm a kha a ngai a ni maw? Chu hla kan lehlin te pawn a ni, khatiang te te kha a awm ta, hla hi grammar a ni lo a, a awmze pawh chhuak thei a nih chuan a tawk mai a. Engpawh ni se, Pu Saia te, Pu Liangkhaia te phei kha chu nangmahni hi library in nih hi an tih khawp khan nia, Kohhran tan thil ropui tak an ti chhuak a ni. Chung chu zaninah hian kan rilru a awm se ka duh a ti chuan KTP leh literature tih te hi kan sawi leh anga chu Mizo ah ka Bible chang sawi kha ah khan kan let anga rei tak kan sawi tawh lovang. Hei ko KTP rawngbawlna peng pawimawh tak kha literature a ni. Thusawi ziah leh zai hi literature huang chhunga awm a ni kan tih kha. Chuvang chuan literature kha a ziah a, eng emaw ni chauh ah khan kan va ngai ang tih kha a hlauhawm a ni. Hetiang bak hi member te chawmna kan nei lo a ni. Chuvang chuan i literature hi kan ngaihsak deuh deuh a ngai a ni. Tichuan Kristian hlabu 205 na kha han lo keu chhin teh u. A lengkhawmin kan thiamin ka ring a, a solfa pawn a nalh khawp mai a. Hemi kan sawi chhan a chu lettu tih kha kan hmu ang a, Reverend HK Dohnuna tih a ni. Mizo zinga mi hausa ber ni thin a ni. Sumdawnna khawvela kan luh tirh a sumdawng hausa hmasa a nia. Sangha zakua sawm chho khan cheng sing chuang a nei tawh a, sai a nei tawh a, rangva in a nei tawh a ni. Kulikawna khi an han din tan a, Kulikawn kha Mission Veng atang an inkhawm hrang tan a. Chung hun laia an kohhran puipa a ni. Sap tlangvala Watkin Roberts-a khan Mizo tlangval zinga Tripura missionary a kal tur lehkha thiam lo zawng ta che an ti a. Amaherawh chu ka hmu lo e, keimah ka kal mai ange a ti a. Chutih lai chuan Dawrpuiah sawn a hnua Mizo pa hausa ber ni ta, Pupa chhunga Dawrpui kohhran upa a ni ta. Pupa chhunga nen pawh dawr an kai dun bawk a, an ti dun a ni, joint venture angin. A nih leh i hlep hi engtin nge ni dawn a tia cheng 750 ni sang 970 a cheng 750 chu a tlem lo a thil phal khawp mai nei vek rawh a ti. Tichuan Tripura a zu kal ta Tripura rawng a zu bawl lai khan do hnuna khan hek ta ni. Bawrhsap in a ko a i mission atang hian bang rawh a tia Khami an hek hma lawk khan an mission a ruaitute khan hlawh pek tur an nei lo a, Mizorama a pawisa neih sa a ken thlak nen a chhuk thla a, a pawisa khawl sa zawng zawng chu a missionary puite a sem leh vek a ni. Tichuan, Bawrhsap khan missionary hna hi bansan la mission atang hian Bangla zel a i tang lo ang a ti a, mahse, do hnuna chhanna chu a mawi hi ka ti. He ka thil tih hi Kalvari tlanna vanga ti ka ni a, ka chhia leh tha hriatna ka phatsan thei lo ve, a ti a. Zela tanga Mosolman tlangvalin a khul chhuak a, tichuan Sangha zakua 31 ah inkhawmpui hmang tura kal kum 14 emaw chauh rawng a la bawl hman tiin inkhawmpui hmang tura kal kha ram palei leng a khawsikpuiin a thi ta a ni. Rawn do hnuna vanram zin kawng a kawnga kha cross a ni tak meuh meuh. Cross a neih zawng zawng a kalsan a, he ka tawk a. Ram palai lengah rei pawh rawn bawl lovin a thi bawk a, van a vanram zin kawng kha cross a ni tak meuh meuh a ni. A ngaihnawm kha ti em em mai a, he hla nen te hian a inhmeh em em mai a ni. He hla in sak hunah chuan a hmaa in sak ang ngawt chuan in sak ka ring tawh lo. Kan sawi tuma chu hla kan sak tur te, zaipawl conductor pawhin hla kan zir tur pawh a background te han hria ila, tunlaia hla sa tam tak hianin an sak nun theihna theih loh fona chu a awmze, a hla thu awmze tak tak hre mang lo, a thluk a mawi avanga sa. An nun keimahni rilru zu khawih tak tak si lo a kan sak fo thin vang te hian keimahni ah hna thawk thei lo a, a ngaithlatu ah pawh hna thawk thei lo a, kha hla kha a mawi hle na a kan ngaithla liam fo a ni. Chuvang chuan literature kan tih chuan chu a thu thuk taka awmzia zu hriatna te, a chanchin zu hriatna te, A conductor pawn a han arrange deuh a, han rem deuh a, a mood han khawih lai tura han rem a thiam phei chuan khatiang khan rilru kha khawih leh zual dawn a ni. Khang kha literature chu a tangkaina a ni. Tichuan KTP in chanchinbu editor tur te, drama ziak tur te kan mamawh thin. Chu chu inchher zel a ngai. Khawvel hnena chhanna pe tur kan ni. Chu chu literature hi kan chhanna hmanrua chu a ni. Kan Pathian thu an rawn beng a, kan Kohhran an rawn beng a, KTP tangkai lohna te, that lohna te an rawn beng a. Chutiang huna a chhanna pe thei tur chuan literature hi kan mamawh a, chutah chuan kan zu tui ve a ngai a. Hei kan rilruah hian thu emaw hla emaw hi awm vek. Engmah ngaihtuah ngai lo kan ni lo. Kan rilru eng emaw in min rawn khawih a, chumi chu kan puan chhuah lehna kha literature chu ni mai ta a, kan rilrua awm a te kan chhinchhiah ang a, kan buang chhuak ang a, eng emaw hian min khawih ve thin a ni. Chu min khawihtu a chu puang chhuak thei turin keimahni a pawh i Kan inchher ang a, thusawi ngaihnawm zawk, thuziak ngaihnawm zawk, zai ngaihnawm zawk chutianga pe chhuak thei tur chuan theihtawp kan chhuah ngai a, chu chu KTP pawhin a a hawi deuh deuh a ngaihna lai a ni. Hei motor skills keimahnia keyboard te piano te pawh han hmeh a mawi a ri chhuak kutin a hriat sa chu awm. Mahse bengin a ri mawi a hriat lo a kutin a ri mawi ringawt a hriat chuan Bengin a rimawi, heta rimawi risa ina piano a hmeh leh kutin a hria, a chord mechanical taka chhiar thiam ringawt ina a hmeh a zai te ngaihthlak te hi a inang thei lo a ni. Chu thuk zawk a thil ngaihtuah thiamna chu literature atang kan neih a ngai a ni. Kan kan sawi ang khan kan rilru a thu emaw hlauhawm chu mi puan chhuahna chu a ni. Thuziak ka thiam lo te hi tih ngawt loh tur. BA ka pass hma chu lehkha ka zir tawh lo ang tih ang chauh a ni, ziah ve phawt kha ngai a ni. Ka sawi ang khan kan rilruah khawih tu awm vek, hmeichhia phei chu an ti. Bialpa te laka thinrim chang apianga status tur thu awmze nei deuh deuh, mawi deuh deuh hi an phone ah an call dul zel an ti. In rilru khawih tu kha awm reng. Chumi chu kan puan chhuahna mai chu a ni. Chuvang chuan, chutiang zawng chuan kan rilru te awm se, Pathian ram zau nan, kan hnam hmasawn nan chhia leh ziah lamah te inhman kan tum tur a ni. Tichuan, kan thu, kan Bible chang chhiarah khan han let ila, Tirhkoh i naupanna tu mai ngainep suh se, thusawi kawngah te, chetze kawngah te, hmangaih kawngah te, hmangaih kawngah te han tih hianin bet bet, ih, tirhkoh Paula kha chuanin hei be kual dun dun rawh a tihna a ni lo. Rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te ringtute tih hmuhtu lo ti zawk ang che. Chuan thusawi a pawimawh ta a ni. Chetzia tih te chu thuhran ni se, a literature bikah chuan thusawi, chhiar te, thuhrilh te, zirtir te, tirhkoh pawla te hun laiah kha chuan mina zawngin thu an ziah ve theih loh avangin an tana an literature chu chhiar te, thuhrilh te, zirtir te a ni. Mahse thil dang zawng zawng aia tih tur hmasa tirhkohina a sawi chu chhiar a ni. Thuhrilh hma, zirtir hma khan rawngbawltu senior tak a ni tawh a, tirhkoh Paula kha a chawl dawn hnai tawh. Amah aiawh tur, amah thlaktu tur tirh Timothea a chher hnenah khan fuihna a pek a chu i. Hei hi a ni ta a ni. Chutah a sawi chu, Thuhrilh te zirtir te bei uar rawh a tia, chumi aia a sawi hmasaka chu chhiar a ni. Rawngbawltute pawn lehkha kan chhiar tlem fova, kan rawngbawlna a sawt thei lo a ni. Bible-a kan hmuh angin chhiar hi kan mawhphurhna a ni. Lehkha chhiar hlawkna te kan sawi tawh a, tichuan hei Lal Isua nun atanga kan zir turin kan thu hi khar dawn hnai ta i. Lal Isua chanchin hi uluk deuha kan en chuan Kaisar Augusta thupek angin Bethlehem-ah Mari leh Josefa te Chhiarpuiah an kal a, Lal Isua lo piang a ni. Tichuan Bethlehem an la awm lai vek khan i Temple ah pawh an hruai niin an lang a, a lang a, chumi hnuah Aigupta khan an tlan bopui ta a ni. Tichuan Nazareth ah an haw leh ta a. Kum 12 a nih hma zawnga chanchin kan hre lo a, khata an kal hnu khan kan hriat chhun chu Nausen chu a lo sei lian deuh deuh a, a lo chak telh telh a, finin a khat a, a Pathian khawngaihna chungah a awm bawk a tih zawng a ni. A lo lian telh telh a, a aa tulh tulh a tih hi kan awm ve tho a nia. Kan in enkawl danin a zir te pawh a ngai ve bawk ang chu maw? Tichuan, kum 12 a nih a lo langah chuan zirtirtute zinga thua an thu lo ngaithla a zawtin an hmu a ni. A thu lo hria apiang chuan a hriatzia leh a chhanzia chu mak an ti hle tih a ni bawk a ni. Lal Isua thil hriatzia kha mak an ti. Hemi hmuna an haw leh hnuah chuan baptisma chang turin a lo lang leh a, tlangval senior ve ang reng tak a hun laiah phei chuan tunlai chuan a ni tawh lo a, kum 30 emaw a niin a rawn lang ta a ni. A hun laiah kha chuan tlangval senior tak a ni tawh a ni. Chu chu a lo lan leh kum 18 chhung a reh vang vang a ni. A chanchin chu mi a a sawi awm chhun chu Bible-in Isua chu a lo lian telh telh a, Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh a tih a ni leh. A Lal Isua nun kha a mawi em em mai a ni. Keini chu kan lian telh telh a, kan ngeiawm telh telh a, social media mite kan troll vak vak em tih te pawh kha lo inngaihtuah tel bawk ta ila maw? Upa tulh tulh a, a hram tla hawlh tawlh tawlh mai tih te kha awm ve thei a nia. Ei, Lal Isua kha kum 30 a niin rawng bawlin a chhuak tan a, kum thum emaw chauh rawng a bawl a ni. Mahse, a inzir hun chhung leh a rawng bawl hun chhung kha a intam hleih lutuk. Mahse, a nghawng chu lei leh van chatuan a nghawng. A intrain nasa a, Pathian leh mihring duhsakin awm a, tisa leh thlarau a chhang lianin finna a khawl khawm tam hnuah rawngbawlin a chhuak. Lehkhabu pawh kha awm nual a, khami chungchangah khan a tak leh tak loh chu kan hre lo, a nih leh nih loh chu kan hre lo, mahse a awm ang chu ka ti. Engpawh ni se, Lal Isua kha a ropuina deuh pakhat chu Tih ziak a ni tih khan Setana kha a chhang thei vek a ni. Lehkha chhiar chuan Lal Isua kha a inzir. A nun dan a fimkhur a, a fing telh telh a, Pathian leh mihring duhsakin a awm telh telh a ni. Chutiang tur chuan kan nun hi mawi takin kan par chhuah tir ve thei a ni. Tih thuai te, lansarh thuai te, thathawh thuai te kan chak a. Dinhmun sang neih thuai te kan chak a, amaherawh chu Lal Isua ang hian inzir nan kan hun hi hmang tam ang u. Tichuan, a tawp berah chuan hun hian tumah a nghak dawn lo a ni. Mourinho-a'n a hming kan theihnghilh thu chu Spurs-a MK Dons atanga Spurs an lei tak player Everton an lei in an lei chhawn leh tak a kha tunge kha hming kan theih ka sawi dawn a kha pa a zilhna in in hria ang a hming kha ka kan theihnghilh thut chu e kha pa a zilhna kha hun hian tumah nghak dawn lo tun a i hun a hi e Ali a mawle Dele Ali England tan pawha starter ni hman kha nia, tuna i nun te i uluk loh hi chuanin a inkhawh ral nghal dawn a nia, i hun a liam nghal dawn a nia tia tunah chuan club a nei tawh lo a ni. Mourinho-an a fuihna kha ka hre reng thin a. Kan ni. Kan nun hi ho mai maiin kan hmang ral ang tih hi a hlauhawm a ni. Hun tha kan neih lai hian thil tha ti ila, kan that lai hun te KTP a inhmang ila, Pathian ram zau nan te kan tlin ang tawkin ti ve ila maw? I hei college ah hian kan kal zeuh zeuh a, hahthlak ka tih deuh thun chu khawvel hla tha kan sawi a an hre lo. Khawvel lehkhabu tha kan sawi a an hre lo. Khawvela film tha kan sawi a an hre chuang lo. Tunlai thil trending erawh chu an hre em em a ni. Mahse trending chu trending a ni, a liam mai. Trending ringawt um a liam ve te hi a awm thei. Chuvang chuan thil rintlak thil tak tak ngaihnawm kumhlun, mawi kumhlun a te i buaipui ila, thu leh hla ah kan nun chiah ila, dam chhung hun awmze nei zawk a hmangin Pathian tan kan nun te i hmang ang u tih kha zanina kan han sawi theih ni ta se langin Pathianin a thu kan sawi te malsawm rawh se.